ole thlir tu te chibai le vek kule tun tuma chuan Egypt lampang kan hoi ve don ani archaeologist ten thil mu chua ro pui deuh mai an nei man lai pharaoh thlan an lai chuka man lai Egypt ro rel tu lo ni to chu hei hi kumzat nuwa Egyptian lal thlan an mu chua le masak ber ani tutan khamuna thlan chu kumsang khazakua somni pani khan lai chua aloni toa alar hle ni kha ani chuan pharaoh thlan thar an lai chua ta khi tu thlan nge ni tang le he thlan hi tinge a special big na chan engwangin nge lal thlan te hian tun thleng hian khovel pum ngai ven an lo na chan tun tu ma chuan hemi chungchang hi kan bi chiang don ani kan hriat thawangin Egypt ram hi pyramid tam tak omna hmun ani ya pharaoh te ro pui zia le until ti thei zia lan na pakhat ani tin chu baka pyramid tam tak an siam te hi thlana tan man ani fowa pharaoh te phumna tan te po an mang thin ani tun chuma pharaoh thlan an mu chu ve thung hi chu an phumna hmun hi adang lam bika engwange ti te po ching le zolin kan tar lang don ani kumsang khazakua somni pani khan man lai Egyptian pharaoh tutan khamuna thlan lai chua ania 18 dynasty hun lai mi kha ania kumsang khazathum somthum pani changa kumsang khazathum somni pathum BC inkara rorel tu ani he thlan mu chua rum chunga hian thil dang lam deuh mai mu chua awma chariot golda tum le max golda siam lar tak nen he thlan chunga hian a om ani ti chuan Egypt thil mu chua towa hriat reng to tur thil ner ngot lovin archaeology history a po hriat reng to tur ani bok tuna ve thong chuan kumza chuang aliam hnuwa khovelin thil hlutak mai mu chua anei le ta tun tuma mi hi gold temo thil dang ni lovin archaeologist ten King Thutmose II man lai thlan chu an mu chuak ani hei hi tutan khamuna thlan kumzaliam ta an mu chua to hnuwa pharaoh thlan an mu chua le masak ber ani lal Thutmose thlan hi Egypt dynasty 18 dynasty hunlaya lal thlan mu chua lo om chun ania tuna hian mu chua ani ta hi midam tak chu an lom hle ani he thlan ro pui tak khi an mu chua na hmun chu King Valley thanglam Luxor Buloka ania helai hmun hi Khovela archaeological site poimo berte zinga mi ani achan chu man lai Egyptian lal tam tak te chen na hmun ani wang ani he thlan mu chua hi chan sang sang wangin poimo na lian deuh ania midam tak poin an ngai ven bok King Thutmose hi leader poimo tak mai ania kumsang thum zanga veliam ta khan Khovela hunalo mang to a King Tut thla tu bul ani bok Thutmose na pui hi me chetlem ta zinga mi adik na manga Egypta rorel thei ania aming chu lalnu Hatshepsut ani Queen Hatshepsut hi Egypta pharaoh robui tak zinga mi anga ngai ani lal Thutmose ruang mami siam ta khi kumzaliam ta khan lai chua aloni toa nimasela an lai chua na mundik tak ero tun thleng hian hriat alani lo achan chu he thlan hi aum na mun adang lam big wang ani he thlan hi hunrei tak chu lal chung kwa me chetam tak phum nan anlong man to na mun ani archaeologist te soidan chuan pharaoh hi an phum nuwa tuilian vaka he hian thlan tam tak ati chiani nima sela thlan chen khat te chu tu thlan nge ti te hriat chu ani le tho bok ruang te po ala him thale a engti khun lai mi nge ti po archaeologist ten temazong an hre chuak thei ani thlan mu chu thar lal Thutmose thlan po hi ancient Egypt wonder zinga atel ve thui dona hei hian media te ngai ven a hlo don ba ka
khual zin tam tak a hi pha don bok ani kumtin mai hin pyramid le artifacts thil siam sang sang ten khual zin te a hi plam tual tuala nikum kumsan hi somni pali khan khual zin makta duai sompanga le nuai sari te chuan Egypt hi an toa mami tam tak chu riat chen le zol chak nei nan khat ani kumzan hnuwa mu chua thatmo sa than hian man lai thil hlui te lut zia aron pho lang le ani kum tam tak chung chu researcher ten 18 dynasty hunlaya pharaoh than hi Valley of the Kings atanga kilometer nia hla auman ring train amai ro chu tim te chuan lal chung kwa me chia te phum na nen in zom na ane ni ti chu an mu chuak ta ani King Thutmose II than hi British Egyptian Archaeological Mission le Ministry of Tourism ten an mu chuak ani King Thutmose II hian riat a hlo em na chan pakhat chu anupui Hatshepsut ane iwang hi ania ani hi pharaoh me chia chuan thil ti thei tak le mi ne thei na lian tak nei mi ani lal thana hian lu thak na auma ceiling cheto dak mai pindan chunga lu ma hian a om ani nom nok sang sang te an then fai hnuwa tim te chuan pindan chung chu arok vek ti an ria rok ato wang lampang ni lovin tui kho thlain tui lian asiama wangin thlan chung chu ati rok ta vek ani thlan chunga an mu thei om chun chu jar luma siamania heta hian Thutmose II le Hatshepsut ming inker mu tur oma hei hian Thutmose II a thlan nge ni ti anem nget ani Field Director Dr. Pierce Litherland chuan he thlan robui takhi an mu chuat terin makti lam ai main aril ru a khoi jok thua soya kamit tui atlanga lani tiin Dr. Pierce Litherland chuan soi chuak hial hani soita kang khan he thlan hian ngai ven a hlo em na chan pakhat chu kumjakal ta khan tutan khamuna thlan along mu chuak towa hetianga kumza aral le nu mewa pharaoh thlan dangan mu chole ta ka wang hian mitam takin an ngai hluin an ngai poimo hleya chuwangin tuna po hian he thlan mu chu chung chang hi a viral na sa new sang sang a phe chu mu tur tam hle ani chuwangin he thlan mu chu thar hian archaeologist te baka malai thil hlui lama tuimi te chu a hi pleya kumdang ai point tuna pharaoh thlan an mu chu le tak hian khualzin Egypt rama ama ai na sain a hi khom le nge an be se ani ole khati zong kha tun tung video a kan ngai thak thei chu ani ye